hriat zawna a awm bi hi mizo siam ani lo pahnih na veng hrang hrangah hian kawn kan nei pathum na district hrang hrangah khua a awm pali na Mizorama mizo an tam ber panga na vai hi valum vek pawh nila mizo let an lo awm thei paruk na voksa tuizia sawi hi chuan rilruah 7 day an lo lang thin pasarih na ekinah mihring an inthiar tlangpui pariat na van hi khawi hmun atang pawn van ani pakua na beach kam a awm lo tuipui kam tih tur sawm na intih mawl hi a pawi lo mawl tak tak hi a pawi sawm pakhat na a nawlpuiin mihring nikhatah voithum tal an ei sawm pahnih na mi tlawm ngai nih hi zo nun ze mawi chawm nun zel na ani